ching mun khua thil thleng mak chu ziak tu seimi boya tunkar chu ka chome zor po ka khal zo ve thak mai pathian hi zong a thani kan ei khoble mamo te min riat puya kan la ngei em lo te lom thu khil fo tur kan wa han ni em ti in a chome zora tanga a poisa mu chua chu be tham hle ma sela lung oi takina chiar mal mala ani reng la taka kanu hi chu mani chanto ka lung oi thiami ani tlatani kanu nen hian kapa telovin kumsom don chu kan om dun ve tareng maya kumsom liam ta khan kapa chu zu in nasat ema wangin thin lian le mit liam awangin alo boral to ani B.Ed sang ni somni le pakhataka zo nuwa khan sarkar naum ang exam ve in ka the ang tokin kain buat saya ma sela ui om tok chia hian interview a katling zo lo le thi kain la konfi ve thin te lul ne mani to ka thu thatak tak zirlai no pangte fuinan mang ve thin ma ila keima ber zok hi in fui har ngai chang ka nga thin khop mai kanunen chawa khosa kania wangin ani chu ka khovel nei chun ani to a nanget neya alom na tur thil dang tam tak a o zong te hle sak ve te po ka chak thin tak zet mi in hnuai zim te a du huna sazu te anon chuale nol na huna chen pui reng hi katum bik hau lovani hetila hian khothen oma trangin pusiama anti chuan avok farm en kol tu tura zon thu thenom te ti tia tangin ka ria number te kan dil ngal chunga kabiak chuan thabi hlo turin cheng sing khat sang ni hlo thei tura zon thu min ron ril ta a tutluk na ka siam ngal mai lo ma se min lo ngai chang khret turin phone chuan kan in ril ta ani ka hun ol nei ang le khazirnan ka mangani bera mut ka kham ngai meulo ti chuan kumsang ni le somni palli alo nia LDC UDC beng le zirtir tu naruak om ang te exam kan ti le a heng zinga hian UDC ti lo chu interview ka ma chon thei vekani katling angem tling lovangem ti in kain khap na sa hle interview ne zo atanga kar tamaliam ma chuan tlai khat ka vok chope zo chu email notification ka donga kanen chuan appointment letter ti hi lo ni kha zo zai be sei taka exam na pia kalo nga hlel ve thin anua than zinga tel le chuang mi alo tan chuan oi a har sa hle kanen chiang chu under the Department of School Education ti hi lo ni ya rilruwa vok farm en kolba kalan to meu lo lai kara high school zirtir tu ni tura tlin nol chu nisen sa takara zo thlifim don ang heu ni in ka ria kanu ka rila ka fiam thu mo lo tipek wang lo te marcha lo rod ro ati hama appointment letter ka don chukan mungyal point an don thon sual che niang a oi om lo tin ala trang tlat mayani alom nan chumizana chuan arte kantala thenom khoveng te point min lompui khop mai chuan min du saka min lompui tu te an ho nuwa chuan appointment letter chu kan en chianga posting location chu Chingmun High School ti aloni kalakal ngai mi alo na khuwa ani bok mase probation period chu kumkhat ani thu letara chuan in ziaka omhlen tur kani don lo wangin hunrei lo te chung kanu ka kalsan tur po chu ka hup phur ril ru hle han ruai tel ve po ka du viau na a kan khuwa lo tlang nel sa to ani pi alama mani chau po haram riang ngamania wangin angai tua om lo tur thu min rila ring non zir lai thar zir tur chuan min tita ani nitam maral ma chuan bungrua kane angin khung felin Chingmun khua chu kapanta a ka tuition pek thin ten bungrua kan nei ang min thiar puya kanu chu ku avongin in hule hun hremia lovin kanin mang tha ta ani fur puila thleng chi alo ma sela ruwa asur na sa a mun then khata phei chuan kan chuana sumo chu norangai hial mai zin kong thui tak le hau tak kan paltlang nuwa chuan kum khat chung zen zon ka omna tur Chingmun khua chu kan thleng ta ani
Ching mun khuwa hi atlang asang ema thlasik khuna ahupur khopang le. Signal a chia voda pei chu signal a bo thak. Simpani ka vua wangin Airtel ro chu man tlak viau mai. Headmaster phone in ka thlen to thu ka rila. Min lam tur tlangwal pakhat ron tirin eng mosoya headmaster teina ka thut koi nuwa chuan ka thlen na tur quarters. School kiang loka oma chuan in hatin ka in beng bel veta ani. Kong laka kan tluang lo nen zan rei to lama khuwa kan lu chau boxi chu kanu po phone lovin message in kan thlen to thu ka ril tangota. Zin chau ngang kani boka mutbu ka pha sau sawa thil dang ngai tu alovin kamu hil zui bor mai. Chumizana chuan mumang kalo neya. Ching mun kho skula chuan nau pang ho zir tirin class kalo la meka. Ma se zir lai nau pang te mel ka han en chuan lusun lim mel ni om tak hian an ngui nguai maya. Han mel en chuan class boring ti mel chu an puchi a boxi lo. Chutia zir lai nau pang taka thlir kwa lai tak chuan mei chano pang pakhat hi. Soi sak to kani ti ria tak hian kong khar zona aron ding ngoi reng maya. Asam chuan a mai chu a hlia. An nar tanga thisen far zoi chu en na ha thak kher mai. Zoi muang in herin school gate lampan chuan a phei le ta. A chan zo tumakapan phei lai tak chuan kamu hil chu ka har ta ani. Thanin min lo bual na sa le. Kamut tir don te khat chuan a vo te lul ne. Sana ka ena zing dar li halo rito. Han tho nan chuan ma kalati ang reng viau mai. Kahar to chuan mut lui hi kahar sa to sinen mut na tifelin Bible te chu ka chiar zuita ani. Ma se ka chiar tui thei reng lo maya. Ka mitla khazir lai nau pang bokha alo lan zel wangani. Tak sa chak lo wang mumang nei fu lo te ka nei ve zeu na in. Ka school thona tur ber khera mumang kan nei chu ka fu te chiam lo. Mumang mai lom tin ka ngai tua thui du talem lo wa. Kowar hun ka nga nuwa chuan ka te chua ka chung ko tam zok chu an lamu tui viau o me. In nin nai te om mu tura om me lo wa. Kol zol nuam tak takan neya chok lei par le lili par po mu tur a om fur mai. Ka ke che po ngai tua lek lo wa ching mun kho moi na thlira ka en kwa lai chuan ka in chui khut maya. Ka tluk na lai tak chu lo diak ve nen ka ber pha vek. Tui khur om na ka zonga. Ka tol thuk na atanga lavak lova chuan ka va mungal mai bok. Ka ke gor chu ina su ka tin ka taksa ber kai ang chu ka tifaya. Ka tifai zo nuwa chuan tui khura tui tling kan en chu. Ke ma lim thla ba ka mei chetlei rol rual vel om lim thla pakhati aron lang tel ve tatlat mai. Arang in ka hoile ta ma se tu ma ka mu bok silo. Thil thlen dan chu ka het hiam lo tul. Ma se ka ngai tua thui du talem chuang lova. Thil ka musual satlia nga in minol pui tho har ma chuan ka thlen na lam chu ka pan zui le ta ani. Zirtir du na ka thona masa ber turani ya. Ka no pan lai vuak lau wang ngota zirtir tu tena min norkal thinang khat chuan zir lai te norkal lui ve ka tum hau lo. Mani tumakan chian tlat chuan mani le mani hi alo in norokal thei khop mai. April tha academic session tran ani to a. May le June hi regular class nei tran hun ani. July le August a unit test le mid-term exam an nei chho ngal mai dona wangin thanem ngai ana don viau mai. Ka subject zirtir tur mizo ania ka phur to le. Ka tuina chan po literature ka tui telwang ani pakhat o me. Chuan tuk chuan te ka nei kham nuwa chuan school lam chu ka panta a. Kong laka zir lai ten. So zirtir tu thar tur chu em ni. Awa mel thalem lo ve te an lo ti ya. Amit mul so cha lo ret sel azia ve de wang mole te an lo ti bok. A thavek mai. Chutia school ka thleng school gate ka lut tur chu mak tak main thli hi aron thok thu ta. Zamruk na tak nei ang hian ka zui ngal. Gate ka lut chia chu kamumanga ka mu. Khazir lai no pangina gate lampana akal liam tur ka mu ang deu chia khan a school mun chu halo oma.
school level dan lo mulok ni big lo tan chuan magdang dai takani staff room a principal in zirtir tu temin ko khoma zirtir tu tharaka ni lom puina thu tele zirtir tu dangte in mel riat tirna te min nei pui hloma zirtir tu paruk zinga meiche chun mis pui tia an ko thin mel kan mu chu tumlok lova tlai ni da tur thlir ang vela kain ngai ka choi tam lovang khalam khat su aril don lu tuk tlat school kaldan le ma chop rang te headmaster ina soizo nuwa chuan ma ni class a period la turin kanin ngai chang ta ani first day ni awangin choma chau class lak turania second period alone chuan class 10 section A lama class la turin ka pheya ani khanna ani awangin zirlai zirpui lem lovin in melria tir na le thu cha tlema zong soin hun ka manga dar arik ma deuh chuan zirlai pani hiron tlain lu min ron dila an tlai chan ka zo chuan eng tin ma min chang lo an mel chu ka en kara in thiam lo mel a in lungai melan puma zokin ka ria ani khanna no panghan rem ngal ngot chu adik love ti in thuna ol rem changa chuan ka thut tira dar po chu aron ri chhun zom ve ngal mai bok staff room a chuan ka leta chonu herma he chuan no pang howan bang fela reilo te zirtir tu ten meeting kan nei le zuai nuwa ho zai kan rel ta ani koinge ko chung thingpui dor te po tem ve chin reng te ang ti in kan school atanga hlavak lo bazar veng an ti maya chuan ka chol koya thingpui dor pia deuh loka chuan nu hovin chome tharlam tak tak an lo zuara atui hnai hlom viau mai chutia chaw satui le ka elai mek chuan nu ho chome zona pia deuh loka chuan chuna class ka omlaya zirlai no pangron tlai pani te khan an pher pha chuan chome chi rang lo zuar tlar ve dal maya no pang hoklak le in langeng satlianga ka ngai chu an ni mel talo hle mai kai zo nuwa chuan an lampana phein anin kheuru zewa min huan hlau ni in ka ria hei chomeng zuar ani mo in van felve nangma ni tharem ni tin ka zota alian zok chuan nilove sar kan thian nu kan zor sak thina tin min changa ani chule engzat man tenge ni hlom lai chome turpo kalo nei to reng hleinem tin mai an le zik hlum chu ka le saka school anon tlai wang khan in thiam lo deuh nge an mel en chuan an kim ki deuh tlat chutia mani chome po ni lo thian tenu te chome hanzor sak tlat mai chu makka ti anga reng hle a ria chian ka chak tatlat ani le tungen thian nu chu ni renga ti hianin zor sak zia thin tina em ni ka tia min chang lo soinuam tak ani lo te po ani ma na apoilo min chan kher po ka phut ran lo ve kan zot mai chewani kha naktu ka first period a class ka nei kha o kanin mudon nia ti in ka kal santa ani in ka thlen chuan phone ka charsa ka in bual ngal sok ka in bual lai chuan ka phone chu aron ring chena kan en chu kanu miss call voi thum lai lo ka call back ngal bok min van ngai lo ve inu tel lo hun han man vel te chu adan te dang de vem aron tia dang veang chu kha zo zai kan cheng du na dang lo turai ngai monile thingpui min lum tu tur pon om to lo hi nizan po kamanga chelu tuka ka har rualin iming han lam mai ka tuma ma se kanin kar lo hlata hle ani ti ka het chuak le thu ta lo ingai om lutuk kan ti ve ngia la boya ke pon ka ngai lutuk che tuna chuan ka fapanei chhun po mi puitling tak ilo ni chove ta der mai hun kal chak zia hi makati inun ka fim khur hle ang che mo phurna hian mi ring te ati puitling thin an ti ang khan i mo phurna le chanvo kha thattakin hlen chhuwa tum ze lang che aron tia ke point zom ka tum ru viau mai khua athim fela harua atlaser sereng bok naktu ka no pangho ka zirtir tur enin ka bi thuaka anu rei vak lawa chuan kong khar chu na deuh hian voi thum lai mai hi aron in kika ka wa honga tu ma ka musilo
Ngai thazan lo chuan kongka chu ka khar le a. Zirlai ka zirtir tur ka in enlok na po chuan ril rupek har ka ti hle. Khumlam pana Bible ka chiar don lai tak chuan kongkhar chu tuemo hian aron kik le dota. Chuta zet chuan ka thinin a tuar to ngang lo. Tunge ni ti in ka pheya kongkhar chu ka nam hong ngal sok. Chura ka thil mu chu ka rin lo lam dai ani. Tlerol huang tau zurui hok lake mo ka ti line me cheno pang hi. A mai lam asamina khu kha vek chu nau telem keng hian alo oma. Kava mu thuta wangin kaphu ve deu zok. Mami tunang zara te enge hetai ti khoya ngei chung te ka ti ya. Ka zo na hello ang may nangoi char char. Ala chemi alo le ngal. Korlum karon la kang cheo tia sitting room ka korlum da kava ban chung lok chuan chu me cheno pang chu mu turalo om le to mi alo. Korlum kalak chung ka second nga vel orani siya tlan chiat na huna lo rim rim. Ma sela anau telem ron kenero chu ka kongkhar zona chuan alo oma. Ka thli thlai kual vela thui hankal na man ani lo bok ne. Thome ro chu are tlok mai. In lama ka let pheile nga la nau telem chu charin in chunga kalu puya. Ka thil ton chu mak ka tiang reng hle. Thom la are zui ngal mai bok nen ka ngai thalo tul. Khuwa ka thlen nu tuk chuak ma sabera ka thil ton te kha ka ngai tua le ta mut mu po ka tua theilo. Ka thil ton chu thil thleng pa ngai ani chia alo deu chu ani. Zirtir tu kani na kani man voi ni na chuan class 10 class teacher sar so ma chu. Chung ko har sanna wanga ron kal thei don lo wangin first period in kalatran nga la. Ka zo don tre pa chuan angai te ang bokin amania ron tlai rual. Ni masachia chomelo zuar te thian dun bok khan lo ni. Duaya min palzam don aga riata wangin class alu ka phal lova. Pona chuan ni le nga thing thi turin ka hem zui ngal bok. An ming ka zota arin di kale nun hlima an ni thuin min chang. Ni lengin period thum ka neya. Period to bera chuan athlona tuition kaldu tur chu class captain filan ne na ming lo pe mai turin katia. Atuk maya changa tan ngalani tur thu te ka soizo nuwa chuan dar po chu aron rizom ve mai bok. Rin di kale nun hlima te po tlai to lo turin katia. An tlai chuan classroom alut lova pona thing thingal turin ka hil bok. Ole sar an ti ve mai bok. Homai tumakain tin tua laya staff room ka chua san don sia tia headmaster chuan min ron koin. Sarem aron tia. Oh, enge ni ta sar. Voin khan kan nu nau pastor ka wangin a borala. Arang laman khuwa kal ka ngai wangin file mi ho ka chut mawaki. Computer a hian lo chulut mai te atia. Tereng mai sar chut lai war ngai don ni mo. Nia angai don ani mele. WhatsApp group ma karon soi mai donia kaum dan tur chu. Izo vele ka email a min ron thon mai donia ka kalange ti in headmaster po chu aman mo khop mai. A file copy lu mek chu zirlai omzat le an ming roll number ania. Chingmun ko high school zirlai somriat lai an tling vea ka chulu zung. Ka chut zo nuwa chuan ka insang marte teya. Tilai chuan ring deuh tak hian bel chu tuemo hian an ron vopop maya. Barakhai ang lau kani ka phuchiang lutuk. Manmo takin ka chua ka. Kan school pion po zun ina trangin aron tlan chuak ve ngal bok. Makan tidun le. Lungin tuemoin an ron vomania. Enga ma ngai du su atia. Mase khatiang takaring tur kha chuan lunga vom chuan nilo ti kan ve. Soi ngai na va kan resi lo chu ngai kan ti thaluya. Staff room a bok chuan kalut le ta ani. Nuai lam melin thil diklo enge mo chu a omani tiril nuwa chung chuan ka pheya. Computer ka thil chut chun zom kan tum chu. Headmaster le kha do kana da chu alo tladar nuaya. Chuta zet chuan ngai hanti that lui na chi zia zang ani to lo. Lau na in min ron mana ma se ka in ti pachang ram ani. Le kha chu ka char khoma
suata lekhat la zinga chuan A4 size paper a in chu lekha ni om tak ka hmuwa kan en chian nak chuan thina lam hoi hi alo ni urgent report on the death of Velfelity hi alo in chua district education officer nena thon nani thu le a thon ni som pani thakat sang ni som ni pali ani thu te a chuang bok chu lekha thona chuan Chingmun Kho High School a class 9 zirlai di ki chu an school thang loka a chan po riat lova ain o hlum thu a chuang kal maya district police te po an thil to thu le a chui chiana arang lama an ron nei vat tur thu te po a chuang tel bok ka ngai tua chiang ta a he tlei rol di ki thina hi thina mai ani lo tlat engemaw in phum ru la hai lan lo a om ngei tura ka ngai he khuwa ka thlen tu ka tang khan thil thlen chodan mol hi engemaw fel hlel chu om chiang ani ka phone chuan a thla chu kala a ngai thalo zetin school chu ka chua santa ani karil ruwa thil riak renga wang chuan zan ria ei po lang me ulova ti chuan zan aron rei le ta deu chung ko tam jok mut hun chu ani le ta der mai amma zana me chetlei rol asamina mai khu vekha ka quarters luwa hian aron chelengem ka tiril ru neu newa ma se zan khuwa mai chuan thom hriat tur a om chuang mi alo khuwa aron war tana koinge kan uak mai te ang ti in veng thlang lam kalakal polo na lama chuan ka kala katlan zoi deuh hlek to nuwa chuan kho hoina rem chang dewa hian kan thu chola kapia deuh maya chuan bolhlo pai motoron kalin kongpuya bolhlo an chhopsa chu naupang pahnih hian an thiar tlawa kanen chian chuan tu dang nilovin arin tikale nun hlimate bok lo ni in an kor hak te chu athler nuai mai bolhlo rim chetak tak an thiar lai han mu chuan nukte lam a ul theidon hial mai keila pek khana mani ni lengin kalo thing thit tir nen kawan in thiam lo te lul e hey nge hi ni mo an tlai chan thin chu tinge mo a chan kalo zo masak lo le ti in kain thiam lo tak zetani dar kuwa arik chuan school dar po chokidarin aron vorile taral ral maya first period atangin class kan etana rol ka kol mek lai chuan rin dikale nun hlimate chu thantla deuh hluamin an ron tlan pheya ngoi rengin classroom a po lut masalo chuan pona an thing thizui ngal zat an bula chuan ka pheya ron lut ro ka tia makan ti angreng jok ngot mai zirlai dang ten omve wangin thil dang ka soi zom belem lo class kalak chun zoma period top don lama free tuition la du tur class CR nena kan dil chuan mi pahnih chiain mingan lo the luta chu rin dikale nun hlimate bokan ni zanria ei khama kaina local ngal tur chuan ka hrila daron rik chun zomin staff room lama kalet phei zui le ta bok Miss Pui point class lo la zo chiain Miss Pui nun hlimate thian dun hi nikum lama lut to an niam le ti in ka zota oni e ma se har sana engemo wangin board exam line anon kal chun zom talovani kha tin min changa tuition pe khuna zo cha kanga pha sot laidar thum malorik chuan ka bang fel ta der mai koi hmuna ma kal koi lovin ina chuan katlanga in kan hong chu no telem khumbula ka da kha sitting room alo om ringot ani chu angai na hello takin ka en reng ringot kumbula khan no pang ho lo khoi mai ka hlo wanga da kha kania tukverni se ka kal thavek bok ne nge ni ya he ina hian keima chawin ka cheng lo emoni jok ni no telem chu ka hlau hanti tu ni chia silo hian ka hnai lok ngam lova kan hel ren rona ka chemuang rui ni in ka ria tha tho thang thang that chuan che ta har ve deu kai rong bolai te po chuan ka va en vele zeu thina ngai a tha to lo hi chuan min en rengemo ti pal mai ol viau kanuin min ron kola ka that lo thu te ka khuwa har lo te min zota har lo chu kan ti ve bok na a har ru ve reng
he ina nau telem nel om farhan lo nena che ni thil nuam tak zong ani don meu lo ve rukle chan ve lo ni in kong ka ki ri ria in nun hlimate thian dun chu anwaron kalma angreng ve mole ti in ka wa honga ma sela tua ma an lo om tlat lo ka hoi kuala are arui boxi he thil lo thleng hi ngaya nei chi nge engtiam ha chon chi nge ni yang riat thiam awahan har em kong khar po kal zui to lovin ka hong zui nga la dar sari alo riek chuan nun hlimate thian dun po an lo thleng fel ta indon kal lama hemi quarters na ya hian mi to in neem katia tuma an to lo thuin min chang boxi enga tinge sar ti in min zota kan ti mai mole mengrei lovila in riat thiam lo khamin zot zel mai don nia ti in do kana chuan an le khabuken teron chopin an thiam lo ang te chu thiam ang to kin ka khil fia ka subject hi mi zo ni ma sela mathematics hi chu pol som zirlai thleng na hi chu ka chok nal ve thei via wa nun hlimate thian dun po met chu an chak lo na ni awangin kan in hril uluk hle kawazung lok te ang ti in zun in lama chuan ka phea chuti lai tak chuan nun hlima chu a au chuak ta thuta ka zung top chiang hle enge ni ti in ka zota so nau telem so fel felik ta khani so enga tinge heta hiana om thei atia rin dika po chuan athi tu khana bo ngal dai boxi awan mak em alo ti chunzom ve zat chuta zo na zot ngalin nau telem chungchang in hria chu galom hle mai in hriat ang min thril teu nau telem chungchang emo anei tu chanchin te po katia an thian dun chunan hlau ru ang reng viau ti an hmela chuan ka hmu thei rin dika chuan englovania sar nikum lok mai khan kan thian nu fel feli chu hemi quarters nai deuh hlek fe kong kalna lama son school form nena ain ok hlum lai ramkal min an hmuwa keini a thian te ngei point a chan le wang kan hrelowa chutia ain ok hlum ti kan han hria chu oi har kan ti khop mai feli hi anu nen chawa khosani ma sela anin ngaina hle a anu hi ke baya nia aduanga che theilo wangin an ezon na ber thlaira rang te chu anua zor sak thi in thlalen le in mangai taka om dun chu ti maya ain tha chu tun thleng hian thria thiam har kan ti ani atia ani le no telem chungchang bi khi engtin ngein hriat fel feli khana kalna pianga keng zela skula poni sela abega khana da mai thi ma sevoi khachu surprise checking kan nei tumin kan zirti tu pakhat ai kal classroom la zuai khana man saka meizial sikhar le thil dang zirlai dang tan man sakho rual chuan hal ve ngal tur na keng pheya chuti lai tak chuan fel feli chuan thingfakin zirtir tu pa tu khuma chuan awua no telem chu thlawin fel feli chuan ala atlan chiat puita ani atia chuan engtin zel fel feli chu staff room alo omek miss pui hnena tlan luta zirtir tu pa po chuan hnai chil ngam ta bik lovani ma se mi nuwa hian ai kalaron thokpa chuan headmaster bula thil thlendan soi vekin fel feli chu zirtir tu zo thi sen chuwa khopa man ro ma kuta thlaka wangin tiam chin om lovinan suspend ta ani suspend atwa tanga ni thumna ain ok hlum zui ta ani ti in min chang le a chung thu ka hria chuan ka ngai tuana akal thui hle fel feli kha khatim mai ol sam chuan ama le ama ain ti hlum top lowang nun hlimate thian dun bula chuan he thil thleng hi nang ni le keima chian kan hre turani he khuwa karon thlen tira tang hian thil engemaw hian min mol tlat maya chuwang chuan fel feli hi ama le ama ain that tak emo po lo ni sela a phena hian ti tura nor tu emo lo theilovati ngai siam tuan omin karing tlat karin zinga chuan ai kalaron thok tu kha karing hlel ta ber a chanchin enge hriatin nei tin ka zota nun hlima chuan aron thonia introduction a pe kha chuan sarin te ani thu te khothen om loka tanga ron kalani thu te kha chu soi ngei maya keipon karin hlel chan po fel feli thi nia khana ron kalve mi alo atia
Eng po ni se naktuk in rin niya niya. Fel-felinu chumin mupui ve reng ula, zo du po ka nga donin ka ria. Chuminua chuan thei angin ma kan la zui don niya tiin. Atuk zinga fel-felite na len chu kan tum ta. Aduat em thin nau telem po chu anu nena pek ngay tumin. Kamut dona chuan, ka kumbul loka kada ngal bok. Kovardon haya chuan ka ching ve se ka rei po nilo. Kaharle chuan nau telem ka lukham kiang loka chu ban mai kan tuma ka ban fu thei tlat lo. Atla nge moni o tin kum nuai chu kan ena alo ta chuang lo fo kahar pha sot. Kum level chu kan bi ngial poina tlat lo. Thil bo zon chu nilo lo azona oldu antiang devin nau telem theina tur ang zong chu ka N5 veka. Kamudon ka chuan ka kianga ngei ti ka chiang si. Thil khen dan te krep hi no pangin fiam te po ka ang donin ka in hialani. Dariat vel bora chuan nun hlimate thian dun po hanron thlenga rin di ka chuan. Sar chu thil zon nei van ang ve kan lo zon pui don che emni atia. Nau telem ka muto mi alo. Zing ka natrangin ka zong na sa to lutu. Khoya ma yana tlat lo mai katia. Ava makvesar ni zana inleng dangte nei le ni lo mo. Nei nang in ho nu akhan kamu ve ngal dai. Ka khum kiang loka hian kada a. Kovardon haya khan ka ching ve se ka kan harle chu lo to mi alovani. Amak lutuk katita thota. Nun hlima chuan. Ahuna chuan lo lang le mayang. Heng thil theng te anu riat ala du lo te po anima na atia. Nie ni ma na le eng po ni se pei potang uti in ka in siama. Ti chuan fel-felite in lampan chuan kan kalta ani. Kan vatleng chu mei thai in ti taka alo tlabal le maya. Thom that angai ti chu hai ruala nilo. Nun hlimata trian dun chuan mel riat tina te min nein. Fel-felinu chu nuengi ti inan kova. Afanu thina wang kana tuar na lutukin zu alo in pa na saa. Mipa ngai po pato me ulovani. Fel-feli chanchin zo ka tumpo chuan ka zo na helo ang main thil danga soy niapa. Kanin zot ko don lo ang le. Pona kan suaka nun hlima chuan. Fel-feli ka kan trian ni angin anu enkol zui kan ba ni in kan tria. Mi thlai kan zor ang te kolin poisa te kan peve trin. Mi pa ngai phachi alo ma sela arui lo hi chuan in enkol na khopi chu a reve lutuk tho atia. An thian dunin pek na chu ro pui ka ti kher mai. Class photo an lak na vel chu nun hlima chuan min mu in reilo te chunga zirtir tu narun thok. Sarin te an ti chu a mel ka chin sia. School chol mang tangkain otola ka a chanchin riat thei ang khretura kal chu ka tum ta ani. Karilu te in fel ithi na pena thil in phum ruam mi ka hai chuang nge ang ti ka tiama che ti in kain hril mol otolo omrem chang chu ka phardinga khothen omlam chu ka panta ani khuwa in min thim nan tre pangtia chuan lutin rei tak thang tura ka in rin lo wangin otu chu ka hayar tlang lo loa kholu tir na la ya min lo ngak turin ka ti bok. Kong puyano pangin fiam te chu thalak ka mu zela ma sela an riat ngai lo thu hlirin min lo chang hlong. Ko fe kong lam ka thleng phei chu fe ho thing phur mei che pakhat le alom pa ni ngei turi an ron pheya. Thalakan muwa mi pa jok chuan. Rin te ani kha kan khuwa omlo na re le deuh to. In ral khat riat ve mai kan nia. Tuna hian kho puilama thale to te po ni ma na ti in min changa. Ani don tak chu engpo ni sela in khothenom loka son high school thang loka quarter sa ka cheng meka a chanchin riat in nei chuan hei ka number nia min lo call mai don nia ti in phone number te ka pe ya chuan min lo ngak reng tu auto lam chu ka pan phei le ta ani in ka thlen chuan chu me te kan chuang lum zunga tlem barin karil ruwa Headmaster hian thil tam taka hrenge yang mole ti in ka call ta. Hello sir, ibuai lai te ni em. Nilove enge ni ta.
Englovania nikuma zirtir tu ai kal angaron thok zuai sarin te chanchin hi I hrechiang miale. Hretamia alo relo te chung ka chu ron thok vea. Ma se thatamaral mai na tho chun zom lo le ngal dai ni kha atia. Ani don takchu ani kadale photang kalom lutuke tin da mai katuma. Ma se headmaster chuan. Lokin sar. Hemhuna hian mithar angin ni ron thoka. Hun kal to mi chanchin chui vaki sim lakati khop mai. He school tana thatur chau hi ngai tua zok la lom om khopang. Chuan hei kan soi top na ni bok ro se atia phone chu ada mak. Chutia zona mai po chu thinri malak chi po ani don em monile katia. Ma se pu berin ngai tua zui to lo turin minti mak bok si. Kong arsa zual sot don ni innala. Chol ni lo ni chuan chim tu te kan ni big lo bokatin ming te chukan da vea. Sunday school in khombana chuan nun hlima te thian dun chuan biak in gate kota min lo muakin. Izong muta em sar enge chanchin an lo tia. Engma ala omri lo. Headmaster mua phei chuan film khur le ang cheu. Kati lai chuan kan chak deuh lo katangin kan headmaster chuan min ron enkar maya. Kathu soi te ka akhe chiang khopang le. Nun hlima te thian dun chuan fel than chu min tlo puin a than kianga fam lo chang to te chu. An wang lai kum mang ral vek to an ni hloma. Fel ero tlero rilu putir ve chau. School form ang zong po la chua kim lo. Wang lai ti tur po la mang lovina than mua la han bel bik han mu chu. Ril ru akal thui du khop mai. Nun hlima te thian dun bula chuan. Nau telem la chu tun thlengin ka mu zo ta bok si lova. Engwangin nge kha nau telem kha felita na poimo bik em ang le katia nun hlima chuan. Feli kum som paliat lin khan anuin nau telem kha apresena. Chu thilpek chu feli chuan a hlut ema an chung kwa cheng ve ang mai na ngai hial thin. Chuan ei don te hian thu thlenga thu tir ve thlapa. Anuin nep noi lo hon sak chang te po hian no telem chu a hon tel sak ngei thi. Chu wang chuan kha no telem kha ke ni riat phak bakin felitan khan a hlutak zetani atia kalainat zual sot mai. School kalni halo ni le ta der maya. Headmaster chuan line up akova school in real ball dan chung chang vela soi du anuwa. Hey, kan riat angin zirtir du thale fel em sarema. Kan school in kan chang lau maya. An section B ka free tuition a peti te kalo ria lom ka ti hle ani. Class 9 lama po school la du khoplo tam takin ti ka ria. Ani sarema hian zan lama tuition a pek thin chu school ban vele. Dar nga thlinga pui thin to ang cheu. Heun chunga baki chuan tu mana fala wa mu lo tur ani yang. Zana aniamo zinga aniamo enghuna ma zirlai le zirtir tu afala in mu khap tlatani. Im thiam chian lo ang te hil fia turin ain pe rengani ti kha atop kharnan ka soi non le ni ro se atia. Ni zirlai te pui chu ka hupur ani reng lo. Ma sen ron derna po lova chu ti announcement an nei ringot chu in zalo na lian tak nin ka ria. Ka tuition pek mek nun hlima te thian dun ne na. Afala zirlai ni lo thil dang kan soi tam lutuk te hi ani maya ngem ka ti hialani. Staff room chuan class 9 CR chuan papera number zia thlak sa min peya. Free tuition la du tur mi som velan ni. Classroom ani period theva kan la chun zom ngal chara. Class pa ngai chu kan zo fel le ta der mai. Headmaster du dana ni tlata wangin tlai lam chu tuition peturin class 9 room a zirlai ho chu anon lut khom tana. Chuti lai chuan nun hlima te thian dun school atanga ho tur chu mu in ka kova ka pan nai zui tangal bok. A chan ka zota nun hlima chuan. Sir, headmaster berin zan lama tuition kala phalto lo chuan ke ni thian dun hi chu. Tlai lam chu kan wa man mel to lo ve. So me zor te kan ngai ve reng sia kan local to ri lo mayang antia. Rin di ka point. Yes sir, ke ni chumin ngai tu alo phot mai ro. Headmaster hi ain lulin to vek chuan to khirte mai ania kan kal photange ti in an kal liam lai chu ka thlir ta ani.
chuan khuwa thim fel le ta a zanria ke kham nuwa chuan mu chungin zik pui pa thon thu lungrual na tlang ti chu ka chiara bung tam ka kai ma chuan kalo in chiar mu hil chu ni in ka har zuka sana kan en chuan dar som pani alori trep to khuma mu tur chuan ka pheya rizai ka sinvel chia tia chuan me chatap thom hi bang thlang lama tang chuan ring vak lo hi anaron oma atu chunge motunang zan rei to ron trap ngot chule katia tho chuakin trap thom ka hriat na lam chu ka pan pheya ma se thom chu are mak ka thil ngai tuana vel hi kholo zovin ka beng te hi achiang lo ta emmoni ka tiril ru hiala mutur bok chuan ka pheile ma se chu trap thom ka hriat awang chuan a ma ain ka har sot mutuma ka in tin tua mek lai chuan trap thom bok chu a aina sa in na ron rile ta a man mo lutukin ka thowa chapal po ain khingpon ka bun man to lo torch light nen chuan ka pheya tik thing pia dewa hian a ma a kong khar zona mei cheno pang kumsom pali bor vel asamina a maya khu vek nge mai kha alo ding ran mai kami chu kan nuaya ka muswalo ama nge ani fel feli tha ka ti zok don nge atua po chuni se he tha hi muangin so lo ti chu ka chiang thokhat viau to engei du tha ini eng tin nge kan pui theyang che ti in rala tang chuan ka bezui mol mola chu thu ka soi zo chia tia chuan ka hnung lam tang hian ka dar ding lam chu tuemo hian aron kuai soka phuchiang takani lausu uai me duty kan ni tunge motunang zan re toy biak mol mol mai le pavalai tak hian aron tia a duty puini nge turmi pani vel hian an ron zui bok in huve mi alovem ni so me chete rol so katia a mel ka mu na lam ka torchlight ma kan chhun le chu alo om to lo zo te hi om na lai bora chuan aron pheya duty zinga mi pakhat chuan zo te somo me cheno pang chu awahan mak duom ve imusual mai ni ka ngai thadevin omro atia anung beraron kal chuan rui te i nei ni zok lo mo aron ti deu kherani chu kapu he khuwa zirtir tu naron thok thar kania chu tiang mi chu kani love chuan ka thil muwa ka muswa lo ti ka chiang bok ti in lampan chuan run lui ti devin ka phei ve ngal maka ama bok chuan loading te i tong kam chu zirtir tu chan dana tan chuan a moi lo hle mai ha taka duty to nuwa phe chuan khatiang tong kam don kha chan le dan ka thiam te ania aron tia in sum ram tumin in lam chu ka pana loading te aron tile ngal zat in head master nen kian irin ain kanin thethuk viawa i tong kam khailo film khur to don nia atia engma soi zui lovin ina chuan ka lut ta ani zan lam chu thom po om zui to lem lova kamu thei lem lo khowar hun ka ngak aniringot dar kuwa arik chuan school dar po aron rile ral maya headmaster chu class chin arun kalin line up man mo lutukina kova zirlai te anin line kim nuwa chuan zirtir tu le chu zirlai te back check vek turin mintia sikhar le mezial tam vak lo kan man kan chin chi azel bok headmaster chuan kan man te back chu la chuak tura mintin anei tu te ron lam tirin zirlai te ma chuna beng hoi sok mai zirlai pariat vel don lai chutia ti nuwa chuan tual zola chuna thring thrit tira hil dang soi chun zom le in ni zan lama waime duty ten zan rei to lama thlan mual thanga khuan kan school zirlai ni nge ya an hriat mi pahnih beka tangin rui thei thil chi hrang ganza le zu thanem tham tak an mana chumi de chu in zinga nge hian an om vea khongain lo chuak ro se atia chuta le karin lo lutukin nun hlimata thian dunan lo ni reng mai an mi zianen chu tiang zuar du melan pumol lovani headmaster chuan tham lo ti hriat zetin an ni hi skula chau lo po in mutam thokhat viawang zingkar bol lo pai motor an zui thin te lailama chome an zuar te kamu chang hian ke point ka khongai thin ma che chu tiang mai du tok lovin kan ram le khotlang mel ma rui thei thil thlengin an zuar ngam tatlat maya
Kaisara ang deuh khan ka vuanga ka chua mai don ti ril ru tuk in thleng khan ka puwa. Ma se he mi te zirlai puide chuan in threvek thowanga beinon an ni thu te chu. Chuwang chuan kan skula mual phozui zel lo nan he skula trang nge hian kan hot chua ka ni ti. Zirlai le zirtir tu te zong zong hriata ka puwa nge atia. Nun hlima te thian dun tan chuan don sonan nuam lo khopang. An bek chu la in lung nur takin an kal liama. An thei ang tok toka in hlo ve chu ti mayaman an han ni le. Pu chiat an to dan te chu tum lok thil chu om nge ani. Fel thi na lam hoya nun hlima te thian dun nen kanin mua tanga buai na hi ata tol te po ni lo. A hlop na ron thleng ani ber mai. Nileng in mut a fulova class kalak phur lo ber tum te po ani hial o me. Karil ruwa an ni thian dun ngot chu a oma. An zirlai thiam bilan du ve zia khe chiang tu ni phei chuan nuk no a chuak lek thi. Tlai dar nga le chan ve rik chuan zan chuak sumowa nun hlima le rin dikate bungrua lo hlang mek chu ka hmuwa. Henga di thot nge nang ni thian dun chu katia rin dika chuan. Sar, kha beka rui thei thil om zong kha ke ni zor tur ni se walau takin khalai muna khan kan kal lovang atia. Nun hlima po chuan. Sar, he thilit tue moina tumlo vekani. Beka cheng zanga ve lo thei na an soina huna deliver turin min tia. Khatiang kha thleng le ta si ril ru na ve du khop mai atia. Chung de chu me president bula te po kan soi fel theyang chu. Headmaster te po kan betranga a fel le mai donalo. Khoi ange kalin tum reng tin ka zota nun hlima chuan. Pile pu te bula cheng ve kan ni sia eng ang point hil fia mai ila. Tiam lo zok le hrem ngai kan ni tho. He muna om ve reng po khatizat muamin ti mual po to chuan anuam to lo atia. Rin di ka chuan. Khopuya in lua tur thian ten min lo zon saka. Thei ang angin kanin hlo ve to mayang chukan tiri top mai. Sar, felinu ka ilo nga event ram don niya tia. An thil ton chu mani chana inda ngam na chi po nilo. Reom ka ti pui tak zet. Driver chuan. Induang in soito chuan passenger lam ngai pani thum velan la om sia. Kan man mo deu donem ni aron tia. Thu tampo soito lovin kanin mang thata ani. In lampan chuan ka pheya. Phone number long call ron kal chula in. Oh hello, tunge o. In khoten omami in rin niya kan fe ho min lo biak pa ka niya. Ani mo, riat bel inay taem. Neye, thalaka min hu pa nge ka voin khan gypsy nen khuaron lut ka hmuwa. Fe kong kal na lampanga rangva ina a motor ka hmuwa. I mudu chan chu eng po ni se. I man mo ero angay ka ring aron tiya. Ani don takchu muang chang lovin lo phei ngal ka tumang. Tuna min ron call na nambara hian karon bele don chenia atia. Ole, kalo ngai chang don chenia ti in kain thak soka auto stand lam chu kapana. Pakhat chawalo om to. Kothen omakal ka du thu ka hil nuwa chuan. Driver loading lock ti in Miss Pui chu huam chungin ron tlan chowa. Miss Pui chu khoya nge kal don katia. Kothen oma son dam doi lein lo ka ngai nang khoya nge. Keipo kothen om lo ka kal don lom lo chuang vero katia ka thil ti tumero ka soi thui du lem lo. Khua kan lu chuan a thim tan toa otolak tur danga van mai lau thon oma wangin le. Miss Pui ngai chan tela ngai don a wangin. Rei tak chang na chi ani lo ti ka hria ta wangin auto driver nena chuan min lo ngak ri mai turin katia. Kema thui taka kal nuwa chuan min ron phone tu boka ka phone lea. WhatsApp atanga min ron textin aom na min ron thona ta chuan ka kalta ani. Phone atanga aron soi khua atanga hlalu tuklowa chuan rangwa ina soi chuka thleng pheya. Kongka ka kika tu manan lon hon mai lo wangin kapot honga in chung chu lo ruak huai mai. Tu ma an lo om lo. Chutia ka hoi kual lai tak chuan kan hnung lama tang hian mai tuam pakhat hian thing fakin min ron hlap chiang hle. Kalu chu hai chula vuak le min tum chu ka thei ang tokin kalo in veng ve bok na in. Atira min vuak na ka anat ema wangin sual le turin kalu hai lutuk to tlat. Min vuak nek nuwa chuan ka taksa ri chu silong veka.
ka maya vuak na tang chuan thi sen a chuak nuai bok chuta fel feli thi na khatu ma hian an chui chuak tur ani lo ma la a chui zui oma piang chuan thi na an ma chon ani mai chu wang chuan nang po i ruang ka halanga tu mar hriat lovin ka phum bo don che ani tia min lon vuak atum le chia tia auto driver kharon tlan lut na ron bo chil ngal rop maya kela che tur ka om to si lo rei vak lawanin thaljak zak nuwa chuan driver jok chu chan che zo ka tang don tatlat du to ka nek nuwa chuan ramkal ho te chu an ron lut huka mai tuam pa chu an khoi chil nek mai Miss Puyeron tlan lutin I thaim sarem damdoina kan hruayang cheo tin aromol chuan ka mai thi sen kai chumin hruk saka ka khomu chu aron thim tuala ni khuwa ka khezui talovani ka har chuan damdoina kalo oma thi sen ka hlo nual wange ni thi sen min lo pe me ka kianga Miss Pui lo om ve bokin ka kuding lam chu alo chel ran mai oi ilo harta mo ka wahan lom tak lau thong reng su poi khoi tu po police ne na uai me tenan pe fel to atia Miss Pui kha pa kha zo chian tura tam lutuk nikum lama boral ta fel thina khan ain nam noi nge ti amai na soi chuwang chuan e fire thelua arang theang bera kan chin felangai katia ani poina lo la thu tak khop mai nikhan lezan khat kom nuwa chuan dam sam vak lo chungin dam doina tang chuan ka chuaka ka chuania chuan nun hlimata thian dun chu dam doin kota lo omin soi saka to thu te chu tu te mosteta chhatanga hria in nanon kalwang wanga lo ni headmaster in thil thanga hria lo ka zo chuan resignation letter district education officer ne na thon thu min hrila ataksa hrisel that lo wanga ni thu min hril makve de mai chu heng thil thlen nu khera engwanga ban na le khathon nge ni chu ka ngai tu aneu muang chang lovin FIR chu kan thelu ta police te kan ngai chan nuwa ko ta boina chingfel turena top kan khar don ta main ni sang ni som ni palia chuan Aizawl district ko ta larin lua thoko changai thlatur chuan mitam vak lo kan kal khoma ukilin zona rang zo nuwa chuan larin lua hlute atia an ko thin chuan heti hian a soita ani hunrei vak lo chu ching mun khuwa hian aikal na thokin ka oma no pang hanjir tir vel po nuam ka ti viau mai ka thotira tangin headmaster pubiak zela hian fel fali a endan kha diklo ti ka hethiama aron tlai chang te hian checking angreng deuh reuh hi lo neina om bora daptel nge thi tu kha chu surprise checking kan neya school chunga ken lu phalo chu hal vek tura thu pe kan ni bek pakhat no telem om chu line hal turin ka pheya zirlai no pang no telem nei tu fel feli chuan ka tukhuma tak thingfa kin min vuwa atlan chhezui ta ani ka thinari me ma wangin headmaster ne na thu ka thlena ani chuan in rem siam na min nei pui ta ani lai zirlai zong ho to nuwa fel feli chu stay back puye du to ka rem turin min tia chumi nuwa office a fel felinen chokal khum turin min tile bok rei tak awm pui nuwa chuan min ron phone in kongka ka hon saka fel feli chu nung damin alo om to lo pong suala tok ti chu a hmela tangin a hriat vek headmaster pubiak zela chuan he thil thlengi tu ma hril suang che thatin I hlo pa ngai pialama cheng sing ni ka thon tel ziang che I soi chuak ani chuan nang poni tuar ve don thowani ram nuaya in ok lum angin kan lan tir mai don nia atia chuan fel feli chu kan khai ta ani atia ani le engtin nge sare ma hian fel feli thi thu aron zong niai hriat thei ti in azot le a tlai kha chu fel feli ruang kan phurna motor khaltu rem lian hian min ron kola tu emoina min zon thu min thrila thil thui taka chui main arang lama da that wa thain ka ria ka kol tira mun fal taka soisak hlum ka tumta ani atia kil chuan ole achiang via ve tuna chuan he poi khoi nine nam noi thuk ber ching mun headmaster biak zela hi thu zo fia turin ka ko du ani atia witness box a chuan ron chowa headmaster chuan thu dik vek ani thu soin fel feli thi atanga mut thei reng ala nei lo thu te chu a soya
danang nge a rem a phu thu te chu soin a in phalem lo chuan thutlung na siamin headmaster biak vela chu dam chung lung in tang turin a rema he mai ba ka hian ama pui tu larin hlua le rem lian chu dam chung lung in tang turin a rem zui ve bok court case ti fela tangin kara liam le hnuah chuan miss pui ke nun hlimata thian dun chu feli thlana kan kala pangpar kan keng theu a thlana chuan da in feli po muang taka chol to ka be se kanui namin hril fo thin langlo tura thuruk engma omlo alo ti thin kha he buaina lian tak kan sin fel hnuah hian ka chiang le zual sotin ka ria atop ta